tun truma chuan zai thiam le hlaphu thiam em mai pu TBC LALRAMKIMA TBC zai than puya pa hlaphu lungkoi le ril khoi zit mai chu riek ang dewin a hlathuril zia puwan lal zama mo lungthoin a soi zauna ngaihnawm tak chu I han ngai thla ho le teang pu TBC LALRAMKIMA hian hlatam tak a phua to a hlathu te hi a rilin mithiam le ziak mi te poin soi zauna an nei na satrin reng ani kha ole pu TBC LALRAMKIMA HLA DAMLAI HRINGNUN ti pu vanal zoma soi zauna ngaihnawm tak chu I han ngai thla ho teang he khovel hringnun kalphung hi a thalama ani emo a chelam zong po in a cherenga chuwang chun keini mihring te khosak tan phung po hi chan chi rang ranga wangin a in thlawin adanglam theiviau ome he mikonga hian a chan pu mo tur dap ta ila pu tur chi rang rang atam theyang he hringnun in her danglam zela keini hring mi te nun dan le khosak phung danglam chhozelin mihring te nuna ngong rang rang anei te zinga hian hlaphua thiam le zai thiam sang hlui din mun lo luata TBC LALRAMKIMA hlaphua DAMLAI HRINGNUN ti hian kan hringnun danglam chhozel chungchang hi asoi chiangin asoi fia hle hian ka hre thin chuwangin tun truma po hian TBC LALRAMKIMA hlaphua chu I han bel chiang te ang mihring te hi tun ma atang to in kan din mun te kan khosak phung te kan thil nei hlut zonga te hian arpui mai ang main kanin chen pet vek ngai lo ani ti kan hriang rethei an rualin hausa an oma mel tha le piannal an lain mi zong hi kan mel tha in kan pian anal vek hek lo ma se tu mai hi vadema vapu mo ngot chi po ani ran lo mi then khat din chunga chuat da papha in hlui le ong rop to lam dewa khosave trok te kan ni lain mi then khat te ero chu in lian le ro pui tak chunga khum chang kang le nuam taka an mu ing eu vel mai maya an tan chuan tlai khat chu thlak tura boina a velo chuti lain mi then khat tan chuan tlai khat chu chum tur po hi mang an pui fe tham ani thei ama ero chu chung mi chu hanbel chiangila tu chung ko chunge hlimzo kang ti ero chu ngai tua tham tak ani mai theide chu hringnun khovel din mun le khosak phung in anglo taka kan chen thin na chuan TBC LALRAMKIMA ru chu alua ne em maya pathianin du taka asiam mihring te din mun in thau na sat zia chu a mu in angoi mai thei talo aril ruwa khatliam chu hlathu mangin hetiang hian aron luan chu tir ta ani ahla chang khatna le thunon hi I han ngai thatiang DAMLAI HRINGNUN hervela hian hringnun khosak asang sia rethei riang tan kong athim ngei kal ngai na reng omlo harasat mang an lungai boina katan chumang ajing thina rethei riang hian katur thiam lo fam kanuame fam mai kanuam hringnun khovel nutiang chonin le hringnun reng ngai to lovin ti in he le hringnun khovela rethei tan kong apin zia le kal ngai na awan zia chu acham chuak ta phong mai ani chang khatna chu I han ngai thla chun zom te ang hringnun khovela rethei te tan kong apin zia le kal ngai na awan zia chu acham chuak ta phong mai ni rethei na awanga fam chan mai po huama hlathumoi tak aron cher chu lai hian mi then khat te ro thung chuan an mani chen na in ro pui tak ba ka khoi huna emo huan le tham ro pui tak nein picnic spot nen nei chenin harasat na hremi lovin he khovel hi an mang nge yang chutiang ang din mun in thau tak khrachiang em chunga he hlaphua tuin rethei te tan chuan fam chan mai athak hlel omzok theizia chungchang acham chuak hi aro pui ngot mai hringnun kalphung hi acherenga adanglam fo kan ti tong khan kan no pan laya thil hlu le ro pui taka kan ngai le mu thin kha kan kum alo tam chhoze la ahun laya kan ro le vo em thin te kha eng ma alo mai alo ni ti te kan han thra thiam chhove ze la no pan laya kol dai nim buk bo eng mai thin le
chir diak le leivunga in fiama in dolem le in bailem chuan vel mai thin khan khovel ni phungte hringnun omzia le kalphungte kan han hrethiam chove zela khovel mason na le changkan na in min chim chowa khovel mason ruala ke kan pen ve zel alo ngai ta a ama ero chu rual o na awanga voile khata hausak ngot thu om heklo tha tu te atanga rethei renga hringnun lo mang chhota chuan leirem kan rap ve tak theilo chu ani si hi chuti lain mi then khat te thung ero chu an sum lak lu na hnar kan hriat pui reng chungin zan khat thil thu leka an hausa thut tamai thin chu ani hi chutiang ang din mun rethei har sat na wanga fam khopuya loi mai athan omzok theizia chungchang he hla hian asoi chiang hle a hla chang khatna le athunon ringot chau po hi han chiar la he hringnun khovel kalphunga hringmi ta din mun in an lo zia le in thauzia asoi chua dan hi aro pui itivenge in karing khovela hian mire thei ta tan chuan harasat na le mang an na te hi chhum ang mai hian alo zing thina mi hausa le thil ti thei faten andu an chir bing bele thei he khovel hi mire thei ta tan chuan tur thiam harasa khopa mang an thak hringnun ani fo si chuwang chuan he hringnun khovela hian omve to lo turin thimai ila keile ka chung ta tan po hian a adam thak zok mai long mo ti in lungkwai takin he hlapho tu hian acham chuak ta ani chutiang anga mangang takle khosak harsak na awanga ril rubuai taka hringnun mangta chuan kan harsat na te rethei na te le mangan na te hi min hriat thiam puya min tran pui thei tu tur an omda mial lo mo ti in ril ru in arbo an zong thina ma se he khovel ramza wa hian tu ma reng chutiang ang mi chu a musi lo he harsat na mangan na ta hi khai chuaka leirem ra tir ve thei tu tur chu hring mi zinga a mu zo tak si lo wang chuan pial ra la tal khan in om lo mo ti in a hla chang ni na chuan hetiang hian a han cham chuak le ta ani mangai tu le min tran pui tu hring mi zinga an om si lo pial ra la tal an om lom ni lungdu fam hnu raw thla zingan pial ra la siang loi kanuame mangai fam hnu raw thla kiangan fam khopuya leng ve turin atita thot mai ni I han ngai thla hial teang ani taka harasat na le mang an na in min han tlak buak tak hi chuan kan mi hring pui te laka vui vaya lung oilo mai baka beidon rum mai te hi a olviau thina chutianga beidon na in min tlak buak phei chuan he khovela ta hi lak bo ni a mithi khu a pial rala kalve mai te hi chak om rum thei hial rengani chulai bo ruak chu he hlaphuwa tu hian aron phor chuak thiam em maya han chiar non le ma te pial rala siang loi kanuame mangai fam hnu raw thlakiangan fam khopuya leng ve turin han ngai to chiangila alung chiat thak rum thei hial sin hring nunin mabak eng be sei tur anei lova anunin phorit aphura harasat na le mang an na ten atlak buak to chuan anun chu beidon na in alo khat to thina chunun beidon na chuan fam khopuya pial rala leng to mithi te din mun luanga lua ve tura thi ve mai te po achak thei hial thin chutiang nun phorit phur he hring nun mang mek te po kan om mai theye chutianga he khovel hring nun hi hre om tit taka man reng ai chuan thi ve thuaya fam khopui pial rala lungdu fam chang to te nena khosak hokha rin na a raw thla han thirin anuam don ria win he hlapua tu hian angaya harasat na le mang an na ten min tlak buak thei to lo na mun pial rala kalve thuai chu thil thak lel om le chak om tak ni in a hreta hiala chutianga boruak rit tak chu trongka asoi fia thiam a harsa em mai ma se he hlapua tu chuan hetiang hian moi takin achang thumna aron phua chuak le ta ani kan tum ram nuam pial ral ram moi rin namita ka thlir thin chu o ka ngak hlel ka thlen hun tur raw thalen na pial ral khopui pial ral ram moi fam wang kho an harasat mang an a om to long
hringnun cholna pialrala chuan a hla in i han ngai thla chun zom le tu te mai po hian kan damlai hian kan wanglai kan chena kan chen dan ero a in ang vek lem lo khovel hring mi te chunga rorel tu rorel dan angin hringnun hi dam takin kan hmanganga kan hun a thlen huna chuan kan la thi ve nge yang chuta pialra rammoya chuan kan lu tanga lei hringnun harsat na le mang an na te chu shareng to lovin pialral khopui hringnun chol na pialrala chuan kan la chol ve nge donani chu kalphung chu keini hringmi te hian kan du'a kan ti danglam thei ani lova lei hausakna sumle pai poin omzia ani lovang lung oilo awanga ti danglam ngot thei po ani lo mi hring te chan pul tura siam pathian rem ruat animiawa chuta chuan mi tu te po hi kanin tluk tlang to ang hun tam tak kalta khan mi engamoza tin chu kong chu zo in fam dai real an lo chang to a kan hun a thlen ve huna keini point chu kong chu kan zo ve nge donani ti hi thil chiang sa ani he damlai hringnun khovel kalphung hi hlamanga moi taka phua chuak tu pu TBC LALRAMKIMA hian keini le hringmi hringnun khosak in thlauzia te ha cholna reng omlo na khovela mire thei te le hausa te din mun le khosak phung danglam zia le in an lo zia te hi a hre chiang in a mu chiang le ani ti a hlapho atang hian kan hre thei ome mihring te hian kan hun ton zela hian thil hi adanglam thin ti in an soi fowa ma se khovel om chung po a danglam ve ngai me lo tur chu re thei te le hausa te din mun in thau takhi ani ome he hringnun khovel re thei te le hausa te in lut hlei naram mihar sajok te ra bia kan om thin na mun hringmi te na in tluk tlang lo taka he hringnun kan man na mitam zok ten re thei na awanga harsap na le mang an na kan to a kan tuar thin na mun he khovel hi keizong kalsana damlai hringnun phuatu TBC LALRAMKIMA ang mai hian hringnun cholna pialra rammoya chuan kal thuai min ti thak hlel tir fo mai ka ti kan re thei emo kan hausa emo kan chak emo kan chak lo emo kan mel tha emo kan mel che emo po ni se pathianin adu taka asiam te kan ni a ama in min mangai na awangin a ang chunga harsat mang an hreto lo tura len ve hun tur chu ama TBC LALRAMKIMA iangin o ka ngak hlel ka thlen hun tur chu raw thalen na pialral khopui o ka ngak hlel ka thlen hun tur raw thalen na pialral khopui ka ti ve lo thei lo chu ani si hi he damlai hringnun hi dam te in kan mang liam chho ze langa harasat mang an om to lo na hringnun chol na pialrala chuan engtik huna emo chuan kan la chol ve nge yang chutiang ang chuan fam khopuya kan len ve hun tur chu ngakin he hlaphua tuin asoi ang hian kan damlai hringnun hi i mang chho zel te ang o ti in kan thutlang hi i han kom to mayang o